Ini mini bani molava say whoa my baby is driving me Mizokar Bazaar YouTube channel clear to te in Zavai Christmas le kum thar chibai kan buk chewa inom na thewa in chung kwa le in mangai tenen hlim le lom taka kha Hunpui kan man zo tak kha in lo man ve theu kan be seya tuntum video a chuan keini 19 nge kha Hunpui kha kan lo thla liam ti in lo shet ve theinan kan man dan ron tarlan kan tum dona kan video te top thlingi mi lo thlir sak ngei don nia Hey du sakna kan dong le hlau mai LV Enterprise motor kedor Sarang Road petrol pump thlang chi ami nei tu pa thian pa atian Christmas cake du sak takin mi ron pe ni hi ti chuan hetama hianin ming thupin enge ni po ka hre ve che lo he hian nowa kan da bong te sain kan an leya tui khopa hi du sakim ron pe ve le thunga video palang ve le ngai ni he Christmas present kan dong ui. arte mo dong lo. Pro ming hal la min au sanina. Tin kan subscriber le sticker bell tu data na discount kan bo sai po mi engemaw za tin an lo chimba hei tun tuma po Dr. Shroite Skin Innovations nei tu pa point JBL Bluetooth speaker a 30% lai mai discount na ron nei thei dona tin ani hian du sakin thian ho choi khom na temin an som ve nge nge a achunga hen kalom hle mai ti hian Dr. Shroite ina zai thiam kan ngai san em saiwana te mendalatenen zandria kan han kil ho thei don ani hi zandria kan kil zo nu chuan Bethel Ministry bo sai Mizoram Youth Festival lamola kan wachim vea a in chi rom lo nge mai hei jim ka kalpui thin nula fel in vong le lam thiam zet mai nun pui nen po ka in hole ta hlau van nuộc em dần khăn nó có van nuộc em ti chuan Christmas tu kalo nia keini hi ramhlun not Presbyterian ko hran loi kan nia kanau point ko hran zai pola hla thatakin rem theya ka chuang hle mai ti chuan in khom bana kan thian pa sarju suate in sakthar brigeta extra enterprise ni lupa uvalte nen kan va mu puya anuam kan ti hle mai showroom an vel me kani lo thar ve he no mo tuk dang tu mom si do fiu sarju suwa po hi extra enterprise ni lupa uvalte ang thowa silai zuar ania hetiang hian kumlanu pangte in business hete te kan han tran ve hlom ania keni pathum hi kanin kom de uchot mai ani ti hian Aizawl Peak restaurant an tia pi hang lung len tlanga zandre kil pain khwa te kan han chuan vela kan hlim ve hle mai
ti chuan December ni somni pakwa lo in her chuaka kan no panlai zai thiam lar thin a hla te pok an lo hriat ve nel nual man Justin Bieber nen po a hla lo nei dun to son Kingston a local do nei antia du sakin ke ni te dul te min lo som ve a ti chuan kan thian pathum bok chuanin no vehicle zone a lo siam bok nen kan vatel phei ve le do ni hi no vehicle zone kan ho tu ten an lo duang chuak hi chu ana chak an hre in a man hla ka ti hle maya tu po mai hian kan lomin ka hria hetiang ang kumpuiling le ta kan nga kan Hunpui ber vuak veta zalen le engthol taka han vei wa theina hun an han siam hi chu kan Hunpui tinuam le zwal tu ani tel phaya lin ka hria ni sky high to la bon mule lo me le kan iPhone 15 le don me ka ver me ka ni sar jo su ten phone an enzo chuan opposite chia hianin cafe che kang zet maya min roi lut le a notice a Korean bakery om ma saber ani e antia anei siama tuin an cafe lu chuan South Korea kal angar ngar kan ni mai ni kanin no por zo chuan LP ya min roi lut le a keini gor thar lezen zen lo le branded kher ti velem lo tan chuan leve turawang ka ti hle mai zalen le hlim taka no vehicle zone kan han enjoy zo nu chuan lamwal kan thleng pheita mark event lamin QR code min pek sa kan han scan tira ti chuan gate pass min lo pedona VIP ho thutna tur anga te min han da ve dona ni oma aza thlakin a phur om box sia lut thlave chin phot don ang biang khani kha ti phot mo khani kha ti phot dang cái này lưu tầng cái này lưu tầng thế là đâu mò uvaltian sarjosua nen max min le saklau maya ke po he kelolan ngam pha ve do ni hi yang fela lo zai me ka ma se kan phulu tuk to nge kan thleng ma reu maya mi puyen la thleng hem tok lo lamwal hung lama sonin food court an lo siam ani oma midang ha pain kan vai no por vele phot do ni hi ti chuan food court kan thlengta ta hen food stall che sang alo oma thil che sang alo zuar hei pi mali te po kan hule ta ni hi do kan lo ki la ti chuan tama hianin ei tur che sang an lo tar chuak vela tama do kan le chair vel ten lo da boka an madi hanin lama ti hian chair hen ei mai thei tur ni tlai do kan he kan thunga kan ei mai don ni ome arsa te le thil che sang alo zuar vela chicken hei octopus sausage hay octopus te bokan ei don ni hi sala la kang hule ta di mai ka ta tu nge lem ti chuan kanin hopor zo le ta boka zai thiam ka du mai lai laki azai me kan ioma azai ri kan hrepa ataka kalo hu chak ve le ka ngai san mai ania ngai set sota lai fa zai va hu kan tum don ani mi pui pon thleng khom nem ta fu mai borok pon nom chho tran do ne kan local artist te zai a theyang to ka tam ron ti lan ka tum don nia Long
ni lo ka in ti hle mai lai le ki hla hit deu te life in ka ngai thla theya chumi nuwa Taylor Swift la you belong with me yaron thlo le chia mai kha chu tu ma kan om hle thei to lo ni lai le ki che thatak zat tin kan hnunga mi te po hi tunge an ni kan hre ta lo na a an fel ka ti hle mai kan vlog ani ti kan thil sa thlapa camera tlan chia san mai lovin hetiang hian milo support tha em a tu tinge in ni ka hre lo na chu in polite ka ti hle mai ka lom tak zat ani kan local artist chuanom tak tak ten an theina zong zong manga kal khom te min ti hlim zo hnu chuan
kan kalkhom chan ber Son Kingston le atim te anon chedon tana Son Kingston hian DJ aron neya keni mizo te pon kan lo mer thiat em thin T-Pain la get low ti te Rihanna we found love ti te le IS la te mangin mi pui min han lam tir te ya boru ko apui mi a khop mai chuan Son Kingston pok an ngak chuak don ta live nge na ma kan hu ve don ta ni hi All the beautiful girls, make some noise! Sean! Let's go! Come with me, we could take a trip to the. It's no problem, girl. It's my city. I could take. I could take you. And junkie with guns on. Roaming the streets up to go. When gunshot, the spark to shot. Everybody, put your hands in the air. Look at your soul power. Okay. What you say? It's not a problem, baby. What you say is not a problem, baby. Everybody put your cell phones up in the air right now. You are feeling the kind of love. Say my baby is driving me crazy. 'Cause you're way too beautiful, girl. That's why it'll never work. Say what? Now when you say it's over, them all they only wanna do, they'll have you suicidal. Now when you say she started like the park used to. See, when you took my heart, that's when we fell apart. 'Cause we both thought that love. Son Kingston la hi chu school no pang kan ni laya kan lo hriat ve roi man kha ni tlang pui hloma ala hi theng beautiful girls ti te fire burning ti te le ini mini ti te milaf ti te face drop le te kiu der ti te ron thloa lamarem hlom box ya anuam kan tin kan kham lo hlom hle nin ka sia Is a ini mini bani molava. Say whoa. ti chuan December ni somthum pakhat kan chuang kai leta kanau thente howin kan ina min ron man puya sarkarin khapma se hetianga dam taka kum kan lam hu ngai lo kan han chuang kai te hi chu atu te tan po alo momin insum har nganga nianga hei hal velem lo maila hal pole hal mo che sang sang mi ten hal hunom ti takin kan lo thira kan lim tlang le ani hi
ti chuan pathian hroina in kumsang ni somni pali dam takin kan lo chuang kai le ta kanau po kumtharnia hallelujah chorus nal takarem tu te zinga atel vele a kein chuang takin thla ka lo lak sak molani hi anrem nal te dul nen atek wange ni ka shelowa youtube lam hian damin phal sak kat lo maya kawi hle mai ti chuan roi theni kan thleng le ta ramhun not presbyterian ko hranin roi the tlaya open air service emo thalai program kan siam thi ni a thakop maya hetianga roi the zo hun zalen kan man lai tak hi tlei rol le rol thar tam tak ten hum sual dai pal na nan man thei awangin roi the le zanin khomin kara thalai te interaction emo nu le pa te mu phak lowa lo he heu mai na chance te om thei pal hlawin hetiang hian hlim le lom tak him tak zalian taka hunan man theina tu thalai program siam thin ania kan tu le fa te hlim taka an lam le eng thol taka pathian an han fak mel hi mu anuamin in mu in chak ve ngei karinga karon tilang zoi zoi don ani hei kan biak in satu te nam dang te po apur phura an ron tanga a hlim om phian mai ti chuan January nili kan chuang kai le ta ramhlun north branch YMA kumsang ni somni palia hroi tu tu te thanna hun kan han nei le dona hei kan veng tlangwal fel zo inspiration founder tlangwal Emmanuel atenen hun kan mang ho le don ni hi khati chin kha Christmas le kum thar vok ve ta hun kan man dan kan ron tar lan thei chu han ni mai sila nangni point in omna thewa hun tha in lo nei kan be seya kum tluanin chun jan som tak mi me wana kan tho thina wangin chol kan nei ang po am takin hlim takin kan lo mang vea kan business number phone recharge po
recharge sa thi ni ti thengil hial khopin le hrelo hial khopin hun hlim om kan lo mang ve a chol chunga miron betlang theilo zong te po in mi hriat thiam na le ngaidam na kan dil ngal ni sela kan dor mobile number pu kan recharge le to voin hi January ni kwa ania naktuk January ni som Monday tang hian dorpo kan timing pa ngai angin jingdar kwa tanga zandar kwa thleng in tan kan hong le to do ne he kumthar kumsang ni som ni pali hi in tan kum tha lo ni sela keini point thale Aizawl zo ka service kan pek theinan theitop kan chua thar le do na kan subscriber tele viewer te min support lat na hi kan ta na hlu in zawai chunga lom thu kan soi tak me mewa he kumthara po hian in support chun zomna kan mamo na sale don mani next video a chuan motor cheina video chi sang nen in tan karon let leang khati chin kha tuntum video karon tilan thei chuhan ni le phot mai sela kan video te mu no milo tia lok thlak kan ti te kan be seya next video a kan zawai kai mu le theinan kan channel te milo subscribe sak ngei don ya in zawai in mangtha mutui le vek ule